Nizan ruah surah khan venglai lei tlahniam chhak hi a min a, thingkung a min thlak pui a hei kawng a ping vek mai a electric hrui a vawt chhe nasa ang reng bawk a ban te a awn bui mai a chu chu kan va khawih dawn a ni vawiinah hian. Tlai chu kawngka rawn vua dawn ni maw? Inchung hi vua ni maw tih hian. Heti lai hian lung to lawt deuh ro a awm a, chuti lai chuan thing lian ang reng deuh mai kha a awm a ni a, hei tlai hek thla hi hei a rawn min thlak pui a, a hlawm khawp mai a thlang in ho hi a vua a, amaherawh chu electric hruiin a lo dang hlauh a, a vawn a lo hlauh a ni. Venglai Local Council hi an fel thin khawp mai a, hna han thawh hian mi an lo ngaihsak thin khawp mai a, puih ngaihna apiangah min pui bawrh bawrh zel a, kan hnathawh chhung hian min awm pui reng thin a, min vil ve reng thin a, an bula hnathawh te a nuam thin khawp mai a, min ngaihsak em em a, thil tih ngai leh mi han biak ngai angah te pawh Tikhan kan ai hian an kal zung zung zel a, hna pawh a sawt em em a, an an venga hna han thawh te hi a nuam thin em em a ni. A chhak a chhak lung pawh khi la hlawm. Enge? Ti hian hemi ban tharah hian bracket kan dah phawt ang a maw chuan aw vawiinah chuanin service connection a tam sia hemi ban kan sawn a kan sawn leh chuanin kan zo hman dawn si lo a emergency ah tah hian kan hlang kang ang a sawmi banah sawn chuan hei saw saw kan stay tha ang a kan pawt a theih tawkin kan pawt ang a chuan a pek thei nghal ang. Chuan khaw that leh leh a rawn tih that leh mai tur in maw. An khu an khu vek chuan an bawlhhlawh pawi a langsar dawn ni. Bawlhhlawh pawi ngam pawh lo. Nia, rawn theh thlak mai kha a rem ve. Kan sawi fo tawh thin a, Aizawl veng hrang hrang hi an ni deuh vekin ka hria a, mahni compound sam fai ngai lo hi kan tam em em mai a, tin kawng chhak lama awm te kawng pui chung si a hnim chuan bawlhhlawh han paih mai te hi kan ching em em mai a, tin mahni huan mahni compound chhunga hnim sat ngai miah lo hi kan tam em em mai a ni. Chu chuan a lo sei a, a lo thang lian zel a, electric hrui a lo hawlh leh a, kan buai leh a. Ih mahni huan tal te hi chu sam fai ve peih thin ilang chuan kan buaina tam tak te hi thleng lo tur a ni a. Ih tihian thingin a lo vuah a, a lo hawlh a, line fall a awm leh a, chu chu veng chhung pumpui kan buai leh thin a. Hei hi ih kan sawi ngun tawh khawp mai a. Mahni compound tal te hi chu sam fai ve ni se, khawpui pawh a mawi ang a, ih bu kan buaina tam tak hi kan pumpelh thei dawn a ni. Veng hrang hrangah hian tiang hi a tam em em mai a, ih hei hi a ram neitute hianin kan sim a tha khawp mai, mahni ram tal te hi chu ti fai ve ang u tih hi Kan sawi ve duh leh zawk a ni. Eh, electric hrui awm lo se chuan a vawt chhe vek dawn ni maw? Hei hei te pawh hi hetan chhun tawh kha a nia. Chaw khi ta mi pawh khi an chhun an khaina khi a vaw bal vek a. A nih khi. I laiah i zan khua ngawih ngawih tawh nen nau. He ban hi awn ta bawih mai a ni hrui a electric hrui a vuak avang khan chu chu tihian hei awn ta em em mai a chuan hian hrui hniam em em a ban phak lekah hianin kul thla ta a ni chuan R_D_S_S work hemi cable hi tihian pawh zawh vek tawh a ni a khi khi ti laiah khian khi ti lai bawk la tang va va khi khi suspension ah khian khai vek a ni a a piahah pawh sawn khai a ni a heti lai lei rawn min thla khanin heti lai thingkung kha a rawn hnawl a kha khanin a vawt a khi a peh ta vek a amaherawh chu khimi thing khi vaw thing tur khianin he hrui hi vaw lo seng chuan lehlam takah chuan a thlang in he mite in pahnih hi a chhe viau ang. Khimi ABC khi a vaw ta a, chumi a vuak tlang hnuah chuan hemi conductor hi la awm leh a, hei hianin a lo dang leh hram ta, chuvang chuan in kha vawn a lo ta a ni. A awm khawp mai, hei hi a ngil ding ngil kha nia hemi hrul chho a ding kha a ni hei a vaw awn bawi mai a hei kan stay anga vawiin atan chuan ruah sur reng bawk si a ban hi kan sawn thei dawn lo va hei kan stay anga kan pawt ngil anga thei ang tawkin chuanin heti laiah hianin kan bracket kan vuang a kan hlang kang anga kan ti hrih phawt ang emergency in. Hmun hrang hrangah kan chhe nual a chuan kan inthen a then ram thar nawt lamah te tikhan kan kal a ngai a hian two wheeler nei nei in kan keng a tihian kan tlan chhuak mai thin a vawiin pawh hei a sur hnuaiah kan tlan chhuak a heti laiah hian thing in a vuak chhiat nasat avangin P W D lam an lo thleng hmasa a neih loh an hmang zo a. An hman zawh kha kan va la dawn a hei an lo phal reng reng lo mai a hna kan tan mai thei lo a an rawn put phei lai an lak sak a saw ti lai ko chhak hrulah sawn an va dah then mai a eng nge maw hriat ni aw ah lawn chhung zawk han hman pawh kha an ui viau pawh a niang mahse hei veng chhung lamin min ngaihtuah sak a lawmawm khawp mai. Two wheeler chuan leihlawn sei han phurh chi a ni si lo a, hna kan tan tlai phah deuh hlek a ni. Tah hian leihlawn kan dawh ang a, hei leihlawn tawi an rawn la a, chuan khitah hian kan ding ang a, cross arm kan vawng a tah chuan kan ding chho zel tawh mai dawn a ni. Khami dawh chhung te hman kan han tum kha a ni a, mahse hei a dang a lo awm hlauh a, hei hi kan hmang dawn a ni. Chuan heng hrui zawng zawng hi chumi ah chuan kan hlang chho ang a, a fual lutuk hi a mar thei deuh hlek ang a, emergency atan chuan khua a tui a that deuh hlek hunah kan sawn ang a, saw ti lai ban awn te pawh kha kan khawih tel thei nghal dawn a ni. Vawiinah chuan kan ti vek seng lo a, vawiin a tih vek dawn chuan an eng hman lovang tih hlauhawm a, chuvang chuan eng thei tur khan vawiinah hian kan han ti phawt a ni. Tlai kan cross ang fit ah khan hei hi kan la kang dawn a hi kan lak khum dawn a ni he ban hi ka lawn na hi chuan hrui an rawn thung anga tah chuan hrui chu kan la tha dawn a ni. Heti hian kan lak khum chho ang hetah hian chuan hei sagulah hian hian kan bat dawn a ni chuan chumi zawhah saw saw ban awn deuh mai saw kan pawt ngil leh ang a a hau ta khawp mai vawiin chu hetiang ban ho hi steel ho hi a huh hi a nal em em mai a lawn a hrehawm khawp mai ruah a tla deuh reng mai bawk si a tunah hi han leh chiah a. Ai min hi a ni a heti laiah hian hena kan sawi ang khan thing lian ve ang reng deuh mai a awm a chu chuan hei heti laia abc inkhai hi a vawt tla vek a chuan khulai inchunga inzam khu a ni a chu chuan a dal a chumi zawhah hemi conductor hian a lo dal leh a hei in hi a vaw ta mang lo a an him phah ta hlauh a ni. Khawi maw? I thlung tawh maw? An pawt ngil a tisawn chu a bak sawn pawt ngil thei lo a ni chuan a hnuai banah khawn tikhuan trawn anga emergency ah an dah dawn a ni che nasa luih luih khawp mai. Tlai mai thei tur ho a han ti tla leh a hian Aw. A tla mai a tla leh mai tur ho. Kan hna kan zawp a hei kawng pawn ti tlang tawh a mahse helai hian a tla mai thei tur ho an la sawi mek a motor te hian kal chhuak tir a keini kan haw san tawh dawn a ni kan hna. kan zo fel chiah a kan haw nghal dawn a hmun dangah hna dang a lo awm vangin hmun dangah kan kal leh nghal dawn a ni.